ole clear tu te in zawa in che bai le vek photu o he chen ina chuanin nge monin na vei ka tia ro sur du e me ka tia I nge sap tong te khan soi ve khang la ngila pruning omzia chuanin cutting ti na ang khan me ta a branch than na tura ta na kan in cut troi kha pruning kan ti omzia chu ni me ta ni chuanin he saron hi in ang hianin helai hian apar to te le par lo te ka control te ti takte te po ni se he ka controla ka si troi mek te le control lawa par ten omani chumo helai hian nimina po ka cake bulak ronda ka cake siap en tu kha chon in sianga helai na perfect ta a he a rep to par rep to te atla kol leve ka ni chumo he trim lawa par chu hi ka ron mu du na chan che u chu saron te hen tin nge full bloom dewa enge buk bial dewa kan party thin dan kha ka ron hril du che u ni chumo tren kha chuanin ti beginner te tein om ti ka sia ka video lo en thin tu te zinga keima ni expert anga han soi pop pop hian thia thiam lo te le zo du si zo ngam lo tam tak te po om ve thina chuwang chuanin zan in chu ru asur du bok lom ka tia in chu ga te kan in choi lu ta ke po azik te khan sikle zok zok in chunga te ka han lo na chon hi helai hianin sep moi thato sa tak mai kha karon da boka hi po hi ka trim renga khat to khan ti hian kan ti da na chuanin hi in mong hian lai kan la photang o hi ti hian a mor ka sikta ni mor te a khan chuan hi aron troi ta ni branch puning kan ti chuan a branch crown khami aron troi tam na turata na kan in kat troi na ti na ni mei chu om zia chumo khami kan pruning kha atha em ta ni kan kat kha a chip te kan kat kha a branch aron tam na tur jok atang ti meila aron par na tura in siam tam na tur jok kha ni ta hetia itim khan morte ya aparanga si khode ute na par thin ni chumo kha kan du lo wang khan kan in sikreng thin kha ni ta ni omja chuan enge kan si hi a that na chan apar har du na ni em ti te po video ka da tam to rewa ka video en thin cho in shanga kan si na chan te kan si na hnoya aron chor dan te na kara ron chor dan te pa ka soi na sa to ria wa ma sengin video lo min lo sub third te point om cheu ti ka sia khang hadu tan po khani ta se hi zik tin hi ka sik veka mani deuh khan chuan chu atkara te de hanaron chor thar le ta ni zik khata par ai kha chuan khatia branch ni thuma aron par kha chuan alo full bloom thei to don ta ni chumo chuan khata asei ma sa om le zel chuan kan morte han kan sik le zel ta hei point mong hian ron par ta ni chuan khami kha a branch a peng tam zo ka kan du chuan he ti hian a chip te a khan kan sikanga heta po han du chuan khu akumum thauta ni chumo kumum thauta kha kan du lo chuan ti mela kan si troi du chuan he ti hian kan sik mai ta khan helai mi ang khan heta mi ang khanin a na kara khan ron troi le mai don ta khata troi a khan zik khata par ai kha chuan zik thum ti mela I aron chora tang ron par kha chu alo tam jok don ta ni chu hin mang hian kwang khat te a khan ron par chhota azor aron zik chho he sik le chuan a chho ze langa chuan khata khanin aron par kha si kho chhotel tel don bok ni chumo moi vak lo ni chu tril ma em experience po in nei to mai thia hetiang khat chaw par si kho dewa par tril ma deuh kha in sha to tho ko ring ta chuan hi po hi helai hian aron chho wak ta chuan trim me le ron chho wak ta ron par ta ni chu he in ma han ron par ta he tlak kol na ni to hi o chuan kha an par ma khan par nu po du chuan hi ti khan sei deuh du lo chuan si thei tho ta ni chuan an par ma khan a that dan bera chuan an par ma a kan trim zela anon troi buk zel kha that ta ni chu hei po a par ma in kan trima aron troi buk zel ta ni hei ti hian zi khat deuh om lo khan khat ni thum linga panga paruk lai aron troi don ta ni chu he da thlengin pasari ni chu pakhat long om ai chu hetia zik te kan han sia mun sari vela ron troi kha chu alo thare tuk ta ni chumo tikhan aron big book bial chhozel ta nga chuan asep kha chu nakina aron troi tam huna khan kan duang china kan siam to me don ta dule hnoi lampang te kan kat thalenga pakhat kha main stem tur te kan siam lenga hetia chhosa nga hetiang sep deu kan du chuan tiang khan kan ti me don ta ni hei po hi hela hian katrima hei kat sik chum nei mo chuan hei heng te po hi aron chora tian aron sei khan ti hian chip te par kan du lo chuan ti hian kan sik zel ta ni
hi wang hian tlem chuan a in delay ve deuh thin ta ma se delay kan ti khanin a buk zok na tur ni chumo chuan an par to hnuah pawh kan sik tho a si thei tho ta du chuan hei pawh hi a par ta a eng kha ni ta a ti hian a par hi a tlo lo to pani chumo si lo kha chu chuwang chuan hei karon entir du hrim hrim chu kan han para ti hian kan han sika chuan hei chu par me lovin ka sik toina an ta ti khan a par lai pawh khan du chuan a siam thei vek hemi hna kara khan a ron chor le vek don ta ni chuan heta long para hemi khat long par ai kha chuan aron chor na sep sep atanga aron par kha amoi jok em ta chuan hei ti hian in hmang hei chip thum ani ta ni chip thum kha kan han si khan chip som vela aron chhuak don ta ni chumo aron toy that dan zir khan chuan du chuan hna te pawh kha si thei tho ta ti hian kan sik le menga du chuan aron chor ma kha chu a si lo thei tho bok ta hei pawh hi then chu ka sika then chu ka zo amo hna kha tiang khan si kol lut tuk pawh kha angai chong lo khatia kan punin lai kha chuan kan si lai kha chuan na a thok tur te kha zu a ve te kha poi lo ni chumo chuanin hei hi apana hnu kha hei kan kat bok thin tur ni chumo ti hian nakina hei chu aron par non to me don ta ni hei ti hian an kan hnu hi kan kat ta mo chuan khang kara khan hemi ling ang deuh hi an par na hnu ni hi hei hemi kara khan aron par le me don ta ni chumo tiang te khan saron kha fullbloom deuh hian tinge mi hian partir thei te point lo ti mai thei ta kan si pe em wang hin in deuh ber mai met chumo chan dang wak om lawa kan sik to ya ti khan bial buk moi deuh khan ron par to mai thin ni chu thil har sa om me alawa ma sengin then khatam tak chuan an sik ui ve ni chumo zep lo chuan an sik uya an partira filor deuh ten sei wak ten ron par thina chungte pawh chu atop lama ka ron da anga kan thian nu te saron si lo par wak kha ka ron hmu don cheu ni chumo chuan ke ni chu khang tiang kha kan du lo wang khan tu na pawh kan la in sik zela a si them ti te pawh kha zo na lo ma ke chu kala in sik zela chipa khan kala trim zel ti te pawh kha ka ron soi tel pa le du a chuan man ho lo loila nakina december a chuan apar don hrim ta then khat khi chu an par hi an par lo fu te pawh ka tia ron ku mum te pawh kha tun ru asur khan ke chu an nan tale tewa khi na rang war par to ku mum teu ka ron hmu chu kha hang te pawh kha tun ru asur hian nan tril le ve ka mo chuwang chuanin pathian ro rel dan hi kalom zok lut tu ka tun tum ka sarona hian pathian na tho na sa takin ka hmu ve tlat me chuwang chuanin man hmo te pawh hi thil ti swal na bul na thil kan chet dan phung hrim a pawh man hmo lut tu khi thil tha ni lo ti te pawh hi keima chiang le zuala hi lo parvul chul ta se ui entinge ka ti ang ka ti chulanga ka soron pare ka ui ka tianga ti khan ni ron sanga trile phuk ngamo par ho kha chuwang chuanin an par lo te pawh hi kalom le hno zo ka ni chumo ti hian a hna buk te pawh hi anal riau ruan na rang ho te pawh hi ma se tia han si thol te kha a thave a he ti hian an on chor ta ti hian azik te a hian kan sik mei tur ni chumo ti khan kan in sik thol reng ni chumo tun lai chu ti khan in chung pawh ka han trim hei helai hianin in mong hian hei mazenda narang khania abuk thasa khop maya hei pawh hi trim ngai lo tur anga in ngai mei theita ma se hei in mong hianin tle makal fal deuh te in om ve le thin ta mo kha khang te pawh kha ti hian hei ka sik reng ta na rang lo te om mazenta hi chu an kung hi amoi hrim a chuwang chuan enkol te hi a sep hi moi du bik ka tia chuan hei ti hian an om fera chuan a filor ho ang kha chu tian kan thlanga kan han en wang khan tle makal fal de ong kha chu ti hian kan tei wa pa khan kan sika kan kuta hlei lak lo to kan ti khamo chuwang chuan mi te hian entin nge buk bel deuh wan nei the thin te point no ti mai theya a si kha kan ui lawa chuwang chuanin alo buk bel mai thin ani chumo chuwang chuan in saron te pawh kha lo sik pe ula ti mai la lo trim pe ula ma sengin akan ka voi khat partin tur ni aka uin ti kha chuan in thu ni to se kha chu kan soi thei om lawa ma sengin kan design dan sang tele kan fullbloom tir dan te pawh ni ro ni aniang chu tiang khanin kan in sik toy reng thin ti kha zan in chu video toy karon da le zoi ni chu in zawai in mang tha mu tui vek ule